MS ti basa khotlang Marpara jinthu sang khazaku somku pasari amasa in viewer tamzo te khan khungaya lanai ka channel hi minlo subscribe sakturin kangen chewani invain subscriber le viewer te chibei vek ule Aizawl Salvation Temple sana chuan jingdar nga le achanve akok chia chumi thler vela chuan Mizoram State Transport Bus abang pole alai var chu marlam hoi vekin an dingir khup me ama khoi kal tur nge ti ain ji khlom lova vana pa hol ticket lak na chuan kan han lut chho ang ket keta MST bus number zona akal na tur khoming hi alo in ji ka hengte hi kala hriat thei chu ani khobung min bung Marpara kan mun lunglei silchar tuipui bari saiha new velvet champhai adangpo hriat kimlo kalanei mai theya mani kalna tur khoming zona MST bus number chu kan mitin an chuya kan penken te chuan kan not butea emo kutpha emo thilchin che thailo zulten kan han jiek nge ya Mizoram State Transport Bus lian pui ro pui tham tak tak dingi khup te chu an number en turin kan chuk thlale a kan chu na tur kan mu chuan kan khomi mer hriat te tu emo hi an lo ji boka bungru te kan han hlang fela bus conductor chu MST bus chungsang lutuk me alonin bungru aloram thamol mola bungru te achunga arim fel nu chuan hruizen lian le rin nom lutuk sai pui po thlung bet chawng ti tur chuan an kai nget le zote te a alo chuk veta a mani si thawa chuan kan thuta farmaya MST bus timing chu jingdaruka Aizawl chu san ania daruk arik ma chuan achunga bungru te chu kai nget vekin passenger te po si ta thu thap ma sala MST bus chu jingdaruk rik ma chuan acheson theilawani makve tak mai chu MST bus driver le conductor house na hian temple sana amil vek mea daruk arik ma minute thum vel la oma chuan MST bus driver si tropui tak mea driver chu athuta a agier po thil engmolian pui me khu hlun me hi ania chulaya chuan thudan phal lo thin nge a temple sana in daruk akoka azai tu vu ta lu mea chumi rual chi chuan MST bus driver tor hriat nga tak ta chuan an khol ro pui chu an thunun tanta a bus chu acheta tuala Aizawl chu san tur chuan marlam chu an vai mein an pan tlang ta a tia marlam an pan vek na chan chu lunglei le sai halam kal tur te po seling lama an ku chho vek wang ania kaini kalna ve tur chu khotlang top Bangladesh ramri bul chitin namtin inchi pi na ram lampang ania kan chuan na chu temple atang chuan atlan ri vei ta dut tuta jingkar ani awangin traffic te azam lo buka chan mari kan thleng phaya chaltlang kong cholama mai khudum tok le engine treng tak tenen chuan min her chho phui tuala chaltlang kan thlenga kong chuk kan tlan don chuan driver chuan agier chu engtin emai chuan kuai soka a kholi te po chu lo dangin bong kon lampan chuan ari thlale dur maya bong kon kan thlen thlak chuan company penglam sairang rota kol tu kan ni a kan han kol don che chu driver chuan steering khochak lam zongin an her popa bus chuan khochak lam hoi ngoka chuta zau tok mai chuan kolkata kolin MST bus ti MST MM2 khothlang lampang pen na kong chu kan luta a minute khat po kan kalman lawa bongkon le tu tlang mi tan hian temple hi ala em a bongkona hian an lo chang thina chung ho ta chu ron lonin an bungru ten langa kan kal fel le ta tlemin kong azol phei deuh to a arikin ari phei le chur mai ni company peng kan thlenga ticket la lem lo tele ala tenen kan hain ek beng le a then chu an dinga achung si ta thil khamna kha an von buka a then bur bek chunga te an thu buka kanin pei fel nu chung kan tlan chuak le a tong trai na mun chu kan thleng ta a conductor alo dinga pathian hena in hlan thei anum le lo passenger te hena min han zot ma sa a passenger te jinga tong trai na mang thei kan lo chuan kan mang maya tong trai zo chuan zunram te kan thira kan khotlang jin kong chu kan zo than tak don ta sairang ro chu chuk kalania engine thom po aring tawak lawa bus chu apum ngina ari dur hi na hriata engine thom chu ali khu nein achang kan hrejau chau ani sairang khochung kan lu thla chu ani ta a khochung kong chu du thu sa min lo kul tha a zigzag chhir sen lo kan kala atop don thei to lo emo kan ti nuwa a khochung ber kan thlenga thui vak lo kan tlan le nu chuan khochung leilon kan zo chu ka
kong mar thatak cholon ngai alo oma kan han lon le te a sakur mui tu tlang zon thla rok mar zong kan phei le a kan chuk le ta chara tlong lui kan zuk thlenga tlong lui kan ta a heta zeti chun passenger tam jok an mu thluta bar maya bu chali kong an ti me a chun lang puilam kan han pan chho le a thui em mai kan kal nuwa koi de umut alo oma leng pui kan thleng don tong chu ti na kala in leng pui kholu ma chuan ding koi le ve koi som paku ngot mai alo lom chu ni in tuk ver bula thu te phei chu ni sa in bek vel ron chun tran thei to a ni po asang hle to ani ril chu aron tram ta ri ya kan tlan char do ne mo ti line ari deuh du tu ta bus ading chu lo ni in bus chung lo mu hil te chu phak fe in an lo hara choi tu chuan kan han chuk ta a makve tamai mai chu leng pui choi tu ra kan chuk hian leng pui community hall hi lo in son je thina achangin khuchak lama oma achangin khutlang lama oma ni asa chiang te khan soi ni tamai sela choi man chang som ru ka han pe fela basa chuan kan lut le ta a conductor chuan ati thin dan pa nga in bulami te kimlo an omem a han ti a kan ngui vek nu chuan hon an pe tura kan kal tran le chu ani tamaya ropui chip lam kan han pana mar zon kan kal le pu phota kilometer somvel mar lam kan pan nuwa chimzong in herin dil dog lui kan pan ding ta chara chuk deu ewa kan tlan pur nu chuan khovel lei beng cheng ber dil dog chu kan le a kong alo chho hle to a driver chuan agir thla chu chalina han koi le ngau maya ropui chip lam chu kan pan chho le ta tur mai ni ropui chip khochung kong koi kual mut mai kan han zo zawa khonoi kong zigzag kan han tlan thla a ara le pa dam pui tla sang le ma mit te chu mu thei buka chim lama chuan kan lakal na tu hlate kho chu atlang dung alang phei zuya kan thlen top na tu chu mitin na tlin chung lawa a mu phak lo ti na ni chu Aizawl tu Marpara kong kual ber ropui chip le dap chu in kar chu da kar khat ai rei ma kan di thla maya driver le conductor in ti phung le an soi long buka passenger tam jok te po an mu bura tut kar han thleng tlata a kong sira chuan alum soi su kan save tho ti an lo tar nge ya dum ka kong lai then khat uis phai le kal tu ten an lo chang ve buka kal du vek kan ni a in nar thu a lo ani bus banga chuan ticket nei lo bus chuan oi ani lo ti te chu an in zik ve buka ms ti bus a chuan chu ti ang chi chu apply chi ani ve lo ani tut atang chuan da ka khat vel jet kan tlan le a uis phai lang chu kan thleng don ta kong pui dunga in te chu lo in tlar phai thlia ya rala tangin kan va mu the ani anu rei lo te a chuan uis phai lang kan thleng ta a uis phai lang a chuan tuipui bari lama kal tur ms ti bus ve bok chu tuipui bari lam hoi zong in loading run to maya an ni point zigzag koi kual thui em tam tak mai zo tur an nei ve thawa an ma ba ka ko big lo hle a kai ni ero khochak lam hoi dewin kong akala chumi hoi zong chuan kong sira kan dinga uis phai lang ko na chuan kan mer shi ngai lo hi bung bor to kin an lo jinuai nuya chung ho te chuan ms ti bus ro pui tak mai chu an lo chang ni in khutlang bus po kan ti phal to lawang khutlang space satila chuan chitin namtin chu ka hin ek beng ta ani chu mizo tong nen vai tong nen chakma tong tele tuiguk tong tenen chu kan space satil ro pui tak maya chuan ari ta chu maya thanrim te zakharim te mai ba ka dang pui thurim te aron nam le ta chuma tlan vat hi acha kom thina chu tiang chu ni ma se chitin namtin inclusion na lo na mun ms ti bus lin pui chunga chuan tu ma kan phun no ngai lo ani da ka khadon lai uis phaila kan din nuin ms ti bus driver chun uluk takin a side glass an ena hon an pe a bus chu pai lo mel takin a chatrula uis phailang ko na tang chuan kanan veng lam panin ari chho ta tunga tu ma mu hil po kan lawa ms ti bus chunga azet chuan tharau thil phek don san po angai lawa tong shit lo chu uis phailang pi lama kan chuan tui tu emoti chuan an dong reng me kan shi thim lo tong chu lo thei lawa uis phailang kan han per fela khochak lama chuan re ek thlang alo lang sen ruai me khutlang lam ram chu kan lu tak ta e fulai te nia chu mini chuan ru su lo ma se metal rod ning pu ve si metal rod lawate tui ho khub a thuk te alo tlinga ms ti bus chuan lei buka driver lian ji kale than linan anin me eber maya akhal na khol vel chu engtin tin emo an han tia beng cheng to kin ari a hin thlaka akem malam lian pui mai chun tui hok chu ne so takin an chil phei bur tamai ni chu
bus chunga chuan passenger te chu kan hai nek dula aro puin avan lung len thlak cm lallen le sai tha te chuan stana kan dinga achunga bungru nei te chuan achunga an bungru te hlang thlaina han chuka an nupui pasal fanau te chuan ngak lel takin an lo muka an hlim hmel soi hlei thei lo te chu mu avan nuam em sai tha kan pela phulung sei chu alo hla em a kan han chho chara zol alo oma forest duty na vari ho ke man ti chu kung ate boxi tlaklam khotlang lam chu kham ro pui tak ani a alom thin hle mai khu ta ram ngo om de ni julai mun chu kan han pel fel le a kung alo thadewa dakar chan vevel kan tlan le chuan phulung sei ilo thleng ta ti hi alo intara maktak mai chu khotin hian kan khotlen don kilometer khat vel a hla hian kan khuai lo thleng ta ti hi an tar veka kan khu ti lai taki koming anga lo ngai ta ila phulung sei chu in hlat deuhin kong puidung a anin tlara Aizawl le Marpara khara khodung sei ber ania uis phaila ai pon sei dei zo kani kholin ve pa nga ania passenger chuk tur po an zia kan thol ta dewa si chu la ol chung talawa anhunga chung ten motor malama kong puite po phulung sei tang hi chuan kan mu ve thei ta ani chu thing puite kan in zo nu chuan khovel kong zong zi nga kong ru le chang ber lam chu kan pana bru naw te khu uis phul puan ti chu kan thleng ta a chuta po chuan chuk anom le thawa si chang lo te tan po an ke mu chu mai han ti re tur thok law na tha ania uis phul pu tang chuan chho zong in mizoram kho upa pol puk jing lung hun chu kan pana lung hlir alo nia fulai in tlang atang in tuihok alo luang thlana sa thina tuihok lung kor siam in omzi a nei lawa kong pui metal a ron hor to chuan lung hun ti taka pil tlep te chu alang fel lul thina fulai chu chuan kong pui a ai fe te chu man theina om thina ni an kori pui thlen ma lei thilan ti a chuan lei hi alo tla thina kong ate si bus a lei thei bok si athlang khama ta thla ila lung hlir thui zur mai azuk nia dam ngai na hi om lawa som vek mai tu kan nia mong chu azadu kher mai em chu kan tok ngai lo ni kan kal zela kori pui kan luta khu atanga kem khat vel la chuan puk jing khui lo thleng ta tian ta langa chu mun atang buk chuan an kho puk jing puk ti an soi chu mizoram puk zau ber ni in alang dum huwa mai boka khochak lama mui fang tlang thorang tlang te mar chaka rei ek te troi tlang le chalfil te alo langa khochak la dewa champhai bula dar tlang te alo lang thei ta boka hadam thlak ta dewa puk jing khu kan thlen chuan an stana bus chuan dinga conductor in chung hlipin bungru te chu an hlang thla boka hei hi khotina an ti dan ani helai huna hi chuan si changlo an om talawani kilometer som ni zet kan mabaka marpara kan thlen topna tur ania azuk pir neka puk thuk taka zuklu tu te po kan anga puk jing atang chuan chukli mai lui pui juk pan tur ania kong koi hul zigzag som ni pakhat don lai kan lama ba kani mst bus chu kong thachina chuan an duk thla zura achak lu tuk lo nan driver chuan a bus chu break in han ti tir vak thina atlante chu amuang dewa kong chalaya te chuan an rile tuna khonai ber puk jing va thar chu kilometer ku le kania dakar chan ve kan kalani bru ho te chu nu le pa te nen no pang te nen bus veliam turin an in atangin an lo chuka an khu chuk tur anom lo ni alo nia kan hin bye lo pa kan tlan le ta pul maya chama khu sui duk kan thlenga kan kal zela kong chungil de pora atopa chuan mizorama chengkol tui na ber nian soi marlui chu kan thleng ta ani marlui kan juk thlang chuan asula marpara kho chu kan luta ko chu ngalu turin kan tlan chhota a hadam ta huai mai pambul vel emonia chuan bus chu ading ta a chung lai chu driver chu nan eng ta pupa jandari le achan vevel alo nia thleng tlai ma ila kan tum hun te kan thleng ta buka kan hlim view hloma ka bek nen kain aka ka thlen tur ib kalu ma chuan first market ka thin pakhat chuan dui chuani anti khat min lo lak saka poisa te ka pe a lom thu ta ka sil nu chuan ani chu a hole ta kei po chu tui takin kamu ve ta ni hole hemi tuma ka ho chho le lam chanchin po hi like le comment om dana zirin kan ziak le don nia